ole clear tu zong zong te chibai le ve kule kan mi hring nun phunga hian hlimna te lomna te zon chupangai thin van duaina emaw kan ti tam tak hi mal somna chantir dana om papakhatin perek inji chan ve adol pala lom thu a sei chiam maya a chan an zo chuan perek inchi chan ve chau ka dol pala inchinga te chu lo dol pal ta ila ka hrok a ti chepek dona sin a ti dai he tiang mi hring te hian van duaina po mal somna an chantir mai zel nun om ber nei tu te an ni vuina zong mi tan vuina tur sei sen lo om bok ko hran mi kan ni na te politics lu chil mi kan ni na te hi mangchang ka ila mi soi sel reng ni mai te hi simila mizo mipui te hian nun dan i lo thiam to hlamangum hiang arke sanga CSS Central Hopek Nuayan Hathoki Mizoram Department Somparuk Anom Ninan Soya Diktakmo Chung Nuaya Thokte Chuan Din Munthazo Regularize Base in Sorkar an Norfova Anwara Anthiam Indo Chikimin Sorkar to Sorkar mek thlenga karin borogan neifova amero chu study team levela anrele doctrine zirchian chiam tura love kumsom thokto kumsom panga ti te a hanri fai faya abekin health department nuaya NHM le smagra education te hi alangsar deu ania social welfare thlengin anin zar phara tirkale kutke beranni an han nor tak tak don meu hi chuan eng sarkar po hi a nging loya an nge lo na hian vauzam ati olai le mai thin tun sarkara po hian cabinet mewa pass to in CSS na thok tu te da nge dan tur CSS regularization scheme pa sut maya ma se an kalphungen hian ala long term ba ka ti tak tak na mu tur om lo study team mang boka in ti lungoi na bok party panhi liamta ti dan bok nung an zui me ka ni study team study to zongjong hi study peise naktu ka ti mai thei ani hial to ang hei hian ati oyom lo ZPM ministry CSS na thok tu te da nge har san ti na an chuan lam lian ber chu heng na thok tu te hi dan nangalak omma se dan novelak DPC Departmental Promotion Committee po kaltlang lova lak an tamlu tuk ti hiani chu ti chung chuan da nge tum in ti si te chuan tun hnaya CSS na lak NHM nuaya na pasari lai post khati lo chu chimlam vek le ngala DPC kaltlang haulovin na an han la chuania CSS a kumsom ni don thok to te nge beiseya beiseina ne na nornat po ngam lo te da nge an ni lo na chan lian factora DPC kaltlang lowalak ti te chu heti thawani chuan nge beise nor chiam chiam tu te din mun hi khongai thla ka ni an hre thiam pha angem o ngai sak tu tak tak an la nei lo CSS nuayan hathok te hian Mizoram a hian ngai sak tu tak tak an la nei hau lo gameplay kwalvel thiam an la thon tluan thaka tun sarkar nuaya DPC kaltlang chuang lova nala kom hian anem nget nuar norin doi o tak chungin sarkar nek ve thin ma se an huai sen na hian atin lova sarkar mit meng an hre phalo nurse health worker zirtir tu le dang dang CSS nuaya thok te hi thiam na ne qualified vek an niya sarkar nanget la ka hian an ni ho hi ata tola da nge zel ni se na tharlak tura CSS a anayo tur hian benglu zel ni jok se kan fel fai mai tur system diglo laklo kan party mi ti vel hian kan pialam kumsom ni local tur thleng min sobdon chu ani hi clipna US President Donald Trump kai zaveng tu bera kan hriat Elon Musk swan Donald Trump budget bill thar chu a thlop lo ani satlia lo a thlop tu te po za pu yomati thu sei chuak thot nia keini chu pu te thil ti chu awi chung chung po in soirim tuidan kan zonga principal nget cher chor MLA nilo maila ti cher cher ngam hi
MLA sompanga rual neila kan uilu tuklo de wanga David Sailo GS chi sang te party GS ani kan soini tu party ma ti chan lovin party tin vai ma soyani ye class 1 heng ho hi chu BA tal chuak chin in ti hreve tak MLA din tumran an tum ure ma wangin MLA minister ni lai mek an party mi te chu an wa karte an nep thiam hle a then khat phei chu MLA tlato te po an ni thin an fin dan hi a kherekin mani ma an sial thiam ma kai san dan an ngai tua thiam hle bial all le din mai thei tu rangaya block roi tu ti an mil hiat thiam zung thin party office an active bok class 2 heng ho hi chu lekha thiam party ta na wawpung tina ve thiam vaklo ngoi choi tak an ni tlang puya heng ho hi chu board chairman PSU jitko mifko le dang vela an da tlang pui an re zui mak thin MLA din zui tumna man nei lova an ruling hun aliam rualin an re zui ve mai thin he tiang mi hi party hroi tulok te hian an hre thin Class 3 kan ti takna a sum hai lu hnem beran ni pu chuam pani pathum an nei thiama contract na an boy lova arualin mun thuma an thoka kumhni khatlek chungin an hausa mai thin pu te vul pa in vul hiau an thiam hle a MLA minister te hausangna hnar poi mon ni thuruk an zep thiam ma thil an soi ve bol ngai lo an mengkara an nui hewa uyan nei lova fel ni an hloin thri hruai nga du hle heng ho hi ruling hlok pui tu te berle hlok tura tu te motkut ke beran ni class 4 GS class 4 ho hi a boi thlak beran ni lekha thiam sang silo active ve si senior ve viau si ho an ni a an ruling in an chapo ma soi turan nga a in soi thei hi an thu pui ber nal takin ni tin an chuak ve a file le notebook nen pu chuam an nei ve thiam lo wangin an GS pui te laka chuan khu ta anom na lian an chang phalova na te a an lungoi si lova boi thlak takan ni party mai ti bal zau tu te an ni fo ruling in wrong side kan nei lo tiang chi kha an mani tan sual chu an nei hlei thei lova police na lak transfer ti vela an veng mi ten an han ngai sang derin an han dora nuaman ti ma heng le kha vel hi an boi pui to ka ni MLA ni tumna hian an thinlunga hmun a chang phavelo GS mo phuna poi mo vaklo an cheltir tlang pui an veng politics a an tho hlo ngai mi lova party high level thu le hla an man phalo hrim bok clip na in venga NGS class nge in local ve to thin le David Sailo apui mi thin le mai ole tun tum chu thu thon chiar tur aw mang lo tlat maya David Sailo thu le hla kan ron ti chuak deuh teuh maya min lo hriat thiam kan dil ani engpo ni se kan channel te min lo share saka min lo subscribe saka kan ril ruwa kan vele kan ngai poi mo zong te ron thon zel turin clear tu te kan in somin kan in ngen non le ani e